Farpui pasaltha tile nula te zun bung som palina Ziaktu Laltena Khiangte mang thanga chuan atukhum na ngut le pong luang mai chul that pa chuan zan han nga ngot mai chu harsa atingang maya Farpui lal fanu dim doi taka ram hnuaya alo enkol te chu a in chhir vong maya hanman le awachak tak em ma se tuna chuan in ring taka om Farpui pasaltha tam tak apal tlang masak zet angai to don ani chu a thei don le don lovin ati buai lova achak tet ringot mai ani valupa thang bonga thu mulawa tlangwal ho han hruai chhuala chu ati thei meu doni na she si lovale betlo takin atukhum achul sek ringot mai ani ngodnuai thim cha taka chuan tu man an local ti an shelo ni nge anga in loma chuan in ti thei ril rutak chung hian bulaten an lo nga na tur lengkir bul set atang chuan chimbuk shamin voini an sham kara abe selo takin nunglama tang hian chimbuk chuan aron chon ta hlau zoka lengkir hnuai puk thim cha tak lama tang po chuan thomaron chuak sat boka thom nei mang hau lova loma te thian dun ron kalkha thingbul thop zaya om pasaltha dore ma chuan alo mu mai hau lo abul maya an ron kalpet lai khan loma te an ni ti po ashe theya akal tlang tir ta ani thei intive tok tak loma chuan zirbel tur hlir hi ala moni zel mai an vai an han in mukhom le zet chu an lung oi tlang kher mai tlang puiral rel an han shiata ka chuan anin tam hlei don e mawangin lo saku ser nga ngot chi ani lo ti an chiang tlang hle a remruat na tha nei po har vengyang maya a chan po khokhat in ral ring lai han hup thei tur em chuan an tlem lam ma ani hwai sen na le fin na mangin mel ma te chaklo na lai taka deng dot turin ruwa man na an zam le ta ma ni lu zuar din muna po zamel reng an chwa lo an milu lak te chu pu ka chuan da in an beng hle sakin an akta zoka bulate pani bok chuan lal fanu te chu a thei anga hla thlen pui tumin azana zanin an lo vakal pui le don ta ani midang zong chu kholam bok panin anin zui chuak le thunga lomaten ramchin an lo hriat to awangin an ral veng omlo na laya tanga panin zan lai vela chuan kho chung muphak rengin an bok phek le far to maya pasaltha dore ma chuan anaute ho chu muthil tum turin an shil hloma zing khwa lo war turin enge aron thlen don po hriat lova chuan mi hwai sen tan lo chuan han muthil mai po ol ai lo tak turani leilung lan thei mang ma athangin tlang pui zol bu ka chuan ma ni ral thuam nei anga in thuam vekin tlangwal ho po anin pe thup to mai ma se silai fungero an hai cham ta hle maya fung som po an kol thling to lawani a lu chum ban chum hwamin tlangwal za chuang lai chu laltuala chuan an ding ther hwanga mel malam som bor ve lek chu an zuam hle ti an khosa zia a chuan alang reng mai an ma a chuan lal shat liana le a upa te chuan fuina thurum tak soin an ding tlar pat maya Farpui pasaltha te mu lai reng chuan hlom sang in siamin an liam ta zung mai le khwa po awar chiang viau to a lal shat liana le a upa te soitur po shelawa thin rim meng val tapa an thutum wau hlom lai chuan kongka a chuan en reng po a pasal charal sha tak ti hriat ngoi palian thel thol tak mai hi aron lang ta thut mayale arwal chuan tlangwal ral thuam fam kima in thuam pathum an ron lang thot boka lalnu hlau thong po a chengal that mai renga thu oi hi intan sahim na ani ang pasaltha dore man anti changfak chu ringlo ma se a chiang khop mai anaute ho chu zaizirin an han hnung khir ta ngau hloma chuti lai chuan zolbuk kang thom po aron na sot kher mai mei khuron chuak ta phut le kang thoma wang chuan chhuwa ka tina ral veng ho po ron tlan khom ngalin silaya puak ta ul maya nu naw mang ang thom nen thok le khata tlang pui chu an buai ta nuai mai le tran hun mumal taka lo in ring Farpui pasaltha ho chuan ral veng man mo a ron tlan dor te chu an lo thal topa
kar lova khwa chu an thunun thei tamaya nunau ho chu lal muala khal khomin lal luka a chuan lal le khon bol upa ho chu hnung khir chunga thingchi in an tlar tha maya tam tak chuan an lal fapadi diglo wanga ngain an lal te chunga chuan an lung oi lo viawa kho chung lama silai puak ta dur durawang chuan baklengin tlangwal rual ral tura chuak ta te po an ron tlan let le dora ma se an thil ron mu awang chuan che than tho chi zia zang ani to lo pasal tha do rema chuan fin rol chua che tho in om chuan khwa hi kan hal ral vekang in siam te khada thara u ti in an out cheng chhuai mai chu rap om takani an lal le upa te mit mu laya an nun na ti der thong zonga che thongam ombi hek lo le she tak chungin an ral thuam hum ang chu an the thlata hloma lung oi theilo phun bal chu sha tur om nok mai ma se lo mate an lo sha to miawa wangin malbe han chonga mero an om lo lal in sira chuan mi paho chu an khal khoma nu naw ho po thabar lo turin an hantina in mel ma te hnim na chu muan pui haranyang an tangsha vek mai lo ma chuan mang thanga om ve lo thu chu apa an shil sapa angaya thathei tatlat lo an mani nuwa khan aliam ve nge ti pu amu a mit la lo thei tur ang ber chuan pa hliranin bok chuan an liam ve le ta walu pa chuan an thukal lam le ho lam chu an soidap dapa mi puiril ru po a hel hle ti chu a hriat mai rual u deuh te thin rimna alo tho thar le chap nen lal shat lianan a hne tak an lal dik tak zok thla te po an la om ve boka tlang pui chuan an nun hlui an thlang zok ani mel riau lua kel sam to bam to putar pakhat hi aron pen chhuaka an lal fapa chungliana chu Laltena an du thu aron au pui tamau maya chu zet chuan lal shat liana do theina apel chiang hle thinrim eng phiar ron au chhuakin ka khongai na donga nung mai ho hian ka thu lovin eng ma in ti lawang ti in aron rita piap maya mi pui mela thinrim na ron lang chu hai hek lo le pasal tha do re ma chuan lal shat liana chu mi pui ma a chuan an tlo thlata maya rei po au man lovin an chil hlum rang kher mai tlang pui hne na au thom aron phone ta der zoka khatia kho chung lama silai puak thom an hriat khan mel ma ten an ron lu chil ti in shil shan ngai an om lo ma se mang thangaril ru chuan an khwa chu ading changemo ding chang don lo po ni se abul lo tran to chunga tlom zok ni do lovin su ta le midang pathum nen ngur te hnuwa chuan an liam zui ta zela afar nu nge po chu zwa atum lo chiang kher mai an pasal tha te helama an la khosa ni chuan khoya emo an thukru ina ringa an ramwal chin po la pel lo nge tura anga yani an hnu chuan leng kir kham hnuaya pan ni nge ina hria a chulama chuan an liam ta puata an va thlen chuan hnu ma alo bel san mai renga me chhemna te alo ombok nen helaya hian zan an riak nge ni ina ringa ma se an mani mu turan om si lo an tlangwal te lu lo om khom ram an han mu meu phei chuan mani thil ti shedu si lovin an thin rim a chom al thakher mai nu ma an han dap zau fe nu chuan me cher ek nor thak na le an nu chu an char le ta a ni zan khan an local pui ti a she thiam ngal maya an nuwa chuan man mo takin an liam zui le ta zela ngurte te po be se na thar nen kal sham zelin an han chol le wang thin boka ni chhuat thleng roka an kal nu chuan an chaw kher mai thatop sengin ameng sham chu ani to ber maya korte tui omna an han thleng le hlol chu a thuta hnoka bulan mun him tur an mel kwal roi lai chuan mong kung lian pui mai ko chunga tanga azung ron thlar thlasung chu thlek wangin tom himna a om thei maya be seya a han lon chowa mi pali panga lai om thei na tur puk ang reng zola lo oma enge mo chuan alwa thin ni om tak hian alo fai deuh hlar nge a lal fanu te pahnih chu kai chawin an han om rem chia chu ngurte chu amu hil ngal ta bora
bulate pahnih chuan korte chu hnu hma langsar takin an han kan phei a thui deuh fe an kal hnu chuan an hnuah chiah buk ron letin mau bur chuan tui an han thala lal fanu te omna ah chuan an han chho ve ta a zan lama khan sofun te an siam sa vek awangin hadam takin an chawl ta wangwanga lawma chuan meichher ek nor thlak han chui dar le ni ngei turte a hmu ta ka chuan an hma ah hian mang thanga te an kal ngei ti chu a ring mia to a hma zong aya man hmu chuan an han liam le ta puat puata an mi mum te po man hmu akal ve tho an ni awang chuan an hnai mai thei bik lo chonu tlang hera chuan an kalna hnu tlang dung lan thui theina lai a chuan bulate pahnih po ron tu an ompal takin ti in an nula te mutlan chuan ral vengin an ran maya an pasal tha ten khwa lu chu an tuma wang khan ron tu pheizong an meu chu an ring lem lo hle a ma se mual to pachang chuan mi panga an hnu ron chui ni om taka kun deuh da chungin an ron lang ta phut mai le an la hlat dewa wangin tu te nge ti pu an la she theilawa pahnih chuan silai an ron pu ti zong an va mu theya lutan silai ken velawa wangin bularil ru pu abuai ve nak maya an ron hnai tak tak ma a silai pu pakhat zok thal thuai chu thaberina hria a chan hmun an han siam rem sar sara an hma chia muala silai ron puak dot chuan aron kai har zok ni mai om hian lomate chu malam panin an dok chuak ngal zoka bulat chuan atuma thel lo chiang khop maya a hmel mapa vir nok a hmu rual chuan a silai zen chu an so le ngal zot zota mel ma ho po silai thom le an chian pa tu nok awang chuan thingbul phenin chan hmun an siam ngal sang sanga chu bula be se tak po ani chik taka mel ma omna lama bi le mek lai chuan mual ton tira mi pahnih ron lang le chu lomate an ni ti avashe thei ngal maya an nui suka an thla po amuang hwai mai ngo thel hun mai hnuaya an hmalam chau ngai vena mel ma te thingbul bela chan hmun siam ho chu lomate omna atang chuan an lang chiang tangang maya thingbul rem chang chan chan zelin an ron ve phei ta them thema bulat chuan alo mu vek bok si nen birumai mai tur lekin ani momin ron ti in an nui lui war tamaya mang thanga thinin atwar lo chiang kher mai ma ni po in lan ngam lova biru chu nang zok kha ini lom ni ron in lan ta che aron ti khok ve ngal rum maya ingamani le ron in lan ta che mi pa chu chem sen ne ni lo in ma chonang miang bulat chuan an ti let ve a reilo te a chuan mang thanga chu chempui hum chungin ron ding chuak ta ingamani chuan ron in lan ta che aron ti cheng chhuai mai boka bula po chuan silai chu da in lutanin chuan anon pen chuak ve a mang thanga chuan zoi sap hian kabro u anti sapa chumi rual cha chuan silai ron puak rual thot boka bulatela an din ngain an lading teu mai si anaute an ennak chuan nunna nei to lo ti sha tak hian mai lei si in an lo bok phek reng to a anung loka chang chuan lo mate chu an ron pen chuak ve mek boka mang thanga thin rim mit meng churap thlak tham takani pasaltha su taber bo bulangen mu twar lovin azal to boxi a pahni chawan bang to an ron din hwal mek lai chuan mang thanga pon atop na ni lo thleng don ti chu a chiang vengang mai ma se zam na chete ma nei bik chuang lo ang mai hian atang wal ladam chun chu an fui thota ma se ani chuan che zai reng a rel thei to lo ma chuan itan hun tha ka pe ang che nun kong dik zo a in wang khwa ilet tu ani chuan tuna kalro antifia fak maya chu tlangwal chu alom em awang chuan athil shat te chu a ring hlel rum hiala lomate chu lom thu shil ni mai oma moi hian an mel kwal zaka an ron kalna lama chuan chak takin atlan le ta a mang thangala chuan an chetin reng nen alo be ve thunga ama chawa an hual ta ka chuan a orol por angot chu ani big hau lo ti chu a mit meng chuan a shil chiang khop mai le loma chuan nangma wanga poi soi lo ten an tor na zo zai wang hian dam tla kinilo an ti thop sat maya zalo ta kamang thanga ron nui chuan adin mun chiat zia anem ngit chi ani loma chuan
an lalpa thu cha sheringin a kol nam lek niam pa in unau pa I huna in chan an ti sapa midang po chuan tha tho chak tak chungin munan lo kian zawa bula ron pen chuak me chubo chil ropin thison ro ti tuar pa hian a chem chu an vai fua maya atum pu a fu teu na ro e bula kun zok sam chhol leng chok thot chuan mang thanga chem pui siam tak chu a thlok tlang zok maya ding chuak masalo hian bula kol nam po hnuai lama a tho ve ngal fua boka mang thanga chu che thatin a ke ina zo tak lawa wanga thu sop nyai chungin bula ron che chuak le mek chu mengrang ruai chungin alo thlir ta top maya pial rala karong bol turin min lo nga kang che ti le akol nam vai zok chu an ruala mang thanga lu po alum sang ngal nol mai renga mang thanga lu le silai fung ni khai chungin lalfanu te omna lam chu an pan ho le ta pasaltha lai ve ta te ho po tlang pui kholai dai lut to in mualer lalfapa ni liana te ho nen mi som nga lai an ni a an be seilo tak boruak an han ton ta ka chuan lim takin tlang pui in tuai tharna hun an man pui ani ta zoka pasaltha dore mapon lalfanu te po ngai to om an ni arin lawa wangin zolbuk din puya an in rel bol na ti ngi adu awangin an ria chil don ta ani loma te pon korte tlo chan chuan buk an han swal le zungzunga lalfanu man thangi po anau pang cheto lo bok nen kadu ka thlang fel to alom ti in hlim mela pu thei ve renga boruak hel kam tur oma an shat to lo awangin nuaman ti tlang kher mai alama bokati in lalfanu te chulutan buk alo nga puya midang chu sapel turin phei khai jang wa hian an wak chhuaka thal khorum lai ma ni seng hnuaya chuan dai rai mai nen hlotlin na sang tak changan ni boka loma te thian thum chuan nuaman ti kher mai kalpa zel chuan ngur te chu tu ma chu pui chi inita love loma nan ti a bulat chuan oho chung zong zong ngai to chung chuan ani mo ma ilo lak an ti a an ngai toilet po in akuta lalfanu kha ada zel ti a shethiam ta war wara loma lo nui var chu amonga pet zotin I thluak hi a chol ve ngai me nange ati chuak ta hiala loma chuan I chang du lo ani le metan kalo ne yang anti fiam zuya bula chuan muk jeu zo khian lalfanu em han kop chu anti ban deu chara pa hira chuan nui suk suk pa in tunge ni mi pa in phulo kan nei lo ti tu kha aron ti ve a mani hi in sit alo na du aniange bula phei chu mei thai chung mai an ni nen atan lalfanu chu asang de ulwa inanga yani loma vek chuan lungai na tur om hlei nem nupui man tur la ikol reng to alo man ti le a khwa thlen hlan an ngak lel ta khop mai in chen darin ngot noi boruak thiang kuk mai chu hi wangin an la dai ngai lo le ram chin an shat lo po ni se wanglai thanen mani injin tok na aka khatin an khovela hian an lung oyani heti mek lai hian lalswa ka ina chuan ni tam chan chin shelwa an om to awangin ti vor ahar to ani lalnu kungi phei chu mu thein atlaruam to a cho kutum tia po hi alem thengang silawa zampui te chian dunin an vil chot chung hian ti luina in nui mela pu ve chin ti ani maya athin lungi ro sian ngai lo lama a om rengani sanu po alo thangyang maya loma pon changpui hungsang pui om khup na mun ruam dai du pa chuan sajuk nu thar tak mai mu in an chui zui ta a korte zela tlang sang lama pana mual ni lai a herliam chuan sakhan chiar dap maya achuak ta hlol maya he sakhan hian enge motak zonga po nge yang ti po arin dan ani ngal anyak chui lain azo ve chia boka wangin mual nak pek chwa chong lama chuan zal takin achuk le a sahnu achat em awangin thom chwa hau lo hian fim khur takina kala amalo ka chuan si zau tak a om ti awa mu theita asakhan zo mek chuan chu apo chi alo ni a enge motal ton fu in be se takin fim khur le zwalin an pan hnai ta shawa fa kung pom tia zet tur on deuh duwa chuan an lon kanga si fai po amu chiang theita
tuibur muam da om vel ngun taka amita len nu chuan si mong lama phezeu chuan amita larang kher mai an en chian chuan zukla hi si kam luang bukara chuan alo ding reng chuni in engtik lai atanga om to nge ni ang ti po shelo ache aron mu ang ti hlau takin muang changa in siam rem shat shatin asilai chu an lek chuak ta da a luang bukara omani awangin thaltha mai lovin alan chian de ukun ngakin a in kautaran mai chu zukla la chuan abenga ti phule zau thin ti bak chu pension zai reng a re lo loma mitle silai chuan khodang reng hoi lovin abi ngar maya chuti lai tak chuan an pia muala mai chuan chunglai zong khok rai thamin silai ron puak ta zukla po zuang zokin simong lama chuan ari thata rum maya a uilu tuk chuan a chala tuai tamaya chuta le palira onge mai chuan hlado aron cham tawang maya sakhia kap ti ashat chuan nui sukin kan mamo tok chawani zok nge yang ti in silai rik na lampan chuan akal ta ngala kukrai rain panzelin avapo ta thuaya kaltura an han in buat sai lai chuan bulapo an chak muala tang chuan aron kukrai maya lo chhon vatin an lo ngak le ta a nitlak ma in an buka thengle manin sakhi chu an han po zunga ngurte ber chuan a chek tharlam han hop chu avatui don ve ron ti in a malok khan thi le damkara leng an ni ti po a shat le to meu love muang leya an chobarna alo rei deuh to ani chokang sakhisa tharlam le a chek hang ne na du tok an han ei mai zong an puar lu tuk chu in be pe po an omlo lu tale man thangi po an in nui se pe chawani an ni phei zong mangai na khur thuk ber thlenga in dai po to an ni a an in zom na thuk khop mai loma chuan lalfanu pahni bukaria pui thei masaber zong kan ni nge yang ti in fiam thuti tak hian a han ti a an rik nak lai chuan ke zong lalfanu po kani to lo hi ka ming po thak dai ania ka du an ti a luta chuan I mingi thak chuan ka hai palang che aron ti ve a an nui khok ram mai ti tak deuh zok hian khwa kan thlen huna po lalfanu kani na hi chumin je pui tlat don nia an ti le a an han soi nak nuwa ming thar tu te an han phwa thina an nui na sa in an hlim nge ye an soi thui zela in ne na mumal takan buat sai theinan lomate ina man thangi chu shwai ho phot ni se ming thar nen ni na thar nen dar sangi ani to anga an chian ho thuruk ani kum khwa don ta ani mepui enga luta kutshol pui le chumbuang main alung di dwa taka asama chul ve ho chu tu chu bai phak po ni leilo enga nge imal thutti rengni ti in loma chuan bula chu an fiama ngurte ron hoi ha chuan zo na apai tel cheu mai fiam thu nen lal suwa ka tong kam te chu an han soya ama ngurte om ve to lo nu thil ani awangin ani chuan engma ala sheve lawani mang thangan ashwai tira changa aril rumang an ziate thinge tura a in ngai dan te ama nge po in thi mai a than dan zong te angai twa na le du thu sam te an wang khwa loi le achak dan zong te angai twa na a chuan ron lang le zut maya nakin te wa chuan fia taka ron meng chuakin pa te thu fanu in nyal thu om ngai love ti in aron nui chuak vera chungo hnuai boruak thiang kuk mai hnuaya mepui enga chuan chutiang khopanui moi chu alo om theinga ni mo ti chu bularil ru ani ngurte biang sumte chu chutiang ang em chuan alo in me ti reng a hrengai lo a thin lung su dup chuan engma po soitir theilawa tangwal huai sin ral ma a po zam na chete ma nei lo kha mepui en phak lova tlan dai maya chak tarum mai le lomale pa hiraten fiam thu ne na anron chun zom le ta ka chuan bula po thwa in Chhiartu hi an lo va hlungai em atiril ruwang wanga bung som palina atop ta e